Gaelle, welcome to Paris. Thank you, Kalome. Helai bo ruak chuan wam dang dai hle mai tiro. Ente thil han zo du lok chekaneya. Iswa mingi hriat masak ber trum min hril thengem. Oh, tuna ka pasalah ni ta hian ti hian min hrila. Kei chu Christian kania Iswa Krista hi kalal le chandam tua tan ka pomani tin. Kei chuan ti hian ka changa. Wow, kalom pui tak zet che. Ma se kei chu Juda nam kania. Iswa Krista khanang matan daro tin ka chang. Chu ti ani choneng tin nge chan che a. Ma se ngai to la Iswa Krista hi Juda te Mesia ni sia. Ti chuan ti hian ka chang le a. Teu lo mai a thei lo. Chu ti chuan ni changa mo. Oni e. Chu ti ani chuan engwanga ni lo tia hnol tlat ngai ni. Kei ni tan chuan khap tlat ani a kha kha. A chan chu kei ni tan chuan vok sa ete thiang lova. Chu wangin sa khodang te rin na ang kan ring ve thei lova ni. Ni e ka hre thia me. Nang ma ni ang ju so tan chuan chu tiang chu thei lo reng ani. A leng ve lo ani tiro. Juda nam lo ni na tang chuan Iswa Krista han pom rik ngot chu a thei lova ni. A chan chu kan te te a tang kan lo in zirti dan ani miau sia tiro. Ni e Juda sa khwana tang lo seilia ni nia. He sa khwana ilo than nan dan vel chu min hril theim. In chunga kut kan mang mai thin. A chan chu kanu hi Israel namania. Tin ka pa hi Swiss mi ania. Ni ma sela kanu nen anin nei ta ka chuan Juda sa khwana chu zom ve ta ni. Chu ti lo chu in nei kha khap tlatani sia. Chu ti mo inwa nei du chuan Juda sa khwana zom ve ngai ti na ni mo. Ni e kut zong kal hlen kut ti vel te kan ina kan mang mai thina. Kut vela chuan pathian chu hlat takani. Amaro chu he hi kan dana ni miau sia kan traditional ani awangin I hrethiam mayam. O hrethiam e. Kan man lai dan kan traditional ani tlata wangin. Tin camping nei turin kum khata voini tal chu Israel kan kal thina. Ma se ka ril ruwa hlimna tak ka nei ngai lo. Ka lungai thin thlamwan na ka nei ngai lo. Ani mo. Tikhani ran tlei rol chawatiro. I ril ruwa zo na lo omte chu chan nai mulowatiro. Eng tikhan nga ipasal ne nin ton ni. Kum somni panhi kan ikhan kanin tonga. Nia kalau soi tong khan ke chu Christian kania atia. Evangelical Christian kanitin. Oh, biak ina inkhom che ni mo. Tekhin nan Roman Catholic Church te. Biak ina inkhom thin ti na ni mo. Amaro chu katana ni velo katiani. Ma se ka renga moza ta liam hnuwa chuan chhungte'n kanin hmuwa. Chutia chhungte'n kanin hmu ta ka chuan. Enge moti taka chung rila thlamuan na kha kalo nei theita ni. Kathla khamuang ria wa hriat na ka nei. Hun rei to taka tanga kalo mamo nge khanin ka hria. Ti chuan Iswa Krista chanchin te chu kan soya. Ma se kha forbidden. Katan chuan Iswa Krista rin kha khap tlatani. Juda nam kalo ni na tangin Iswa Krista rin kha katan chuan khap tlatani. Ma se ani chuan ti hian min hrila. Ente Iswa Krista po kha Juda nam asinani. Tin ba ka Iswa Krista nungzui tu som panhi te po kha Juda nam vekan ni. Ani mo tin ka changa. Ti chuan ani in ti hian min hril le a. Juda nam tam takpo in Iswa Krista nungan zuya sin ti in min hrila. Ti chuan ken ka oi lo reng kha thei lo tin ka changa ni. Ka ring lo che. I thu soi kha oi om lo lituk ka ti ani. Chu ti rol chuan thuithlâr chiar turin min hrila. Amaro chu ke chuan a ruk te in ka chiar ani. Kanu te min hriat ka hlawa. A chan chuan nin thuithlâr ka chiar ani ti an hriat vai chuan ka tana hlo om don lutuka. Ni e ani viau tak mai. Inu le pa te chu sa khwana lauru sun chian niem. Ni e kanu hian tle mina lauru sun dewa. Tin ei le in lama po in sum khop mai ani chu. Ka pai ro chuan a lauru sun velo. A chan chu Israel rama hypocrite ho. Juda nam Pharisaian tama. Chung te wang chuan ka pa chuan Juda sa khwana hi ring velo. Hypocrisy mo oni e. Ani hei kan soi lok teang. Ta hian point pakhat kan bel lok teang. Sa khwana lauru sun tak pon lang mi lovan tama. Chung hau chuan thinlung le ti tak zetin Iswa Krista hnungan zuini. Ma se ilo soi tak ang khan hypocrisy pon lang lut tuk la an tam ve tho. Chu tak mai chuan Iswa Krista he khovela lo om lai po khan. Pon lam lan na tanga intisa khomi MC chung ril bol hlo lutuk khau kha. Pharisai Sadukai te. Khang ho kha Iswa Krista huat berani thin reng ani. Ani chutiani chuan engtin nge Iswa Krista chu an lo zir chian ve ni. Engtin nge Iswa Krista chu an lo hriat ve ni. Traditional dan anga kal khani ai shem. Ke po Juda sa khwana tanga lo piang chuak le lo ir chuak kania. Achia le tha kan hriat lai tanga min lo zir ti to chu. Iswa Krista hi kan tan ani lo. Iswa Krista hi kan tan ani lo. Iswa Krista chu itan ani lo. Ti hlir khani thina.
ma se thutlung thari chiar ngai yaman ti chuan chiar ngai lo ti khani le sia eng ma kan hrelo ani thu dik kan thre thei lo wani keini tan te chuan thutlung thar chiar ngai le nem amaro chu iso Krista chu keima ani tan ani lo keima ani tan lo kal lo kan ti ani tiro ni e chu te ni chuan eng tingai lo chan ve ni atir khani pasal hena iso Krista chu nangma tan daro ke chu Juda nam ka ni tia eng tingai lo om chho zel tak ni chu tia thutlung thar kan chiar tan ta ka chuan thil mu chhuwa ka neya chu enge ni kan ti chuan iso Krista chu Israel rama lo pianga ani chu Juda nam ania ma se chu tiang reng chu tu man min hril ngai hleinem adikalom tu man min hril ngai lo ti chuan thil mak le em mai chu Juda nam te aron ngai sak ma sa photani aron be ma satlat amma kania wow aro puini thutlung thar ka chiar atanga ka thil mu chu aro pui ma sa berani hi iril roi thlak ma sak ber dan chu thutlung thar chiar tura in pek na khani tiro ni e athra hle mai hi Juda nam te zinga kan video lo enten omani chuan an lo hriat ve ta na thadon hle mai ti chuan an ni ho chuan Juda nam te hian iso Krista rin hi khap tlatania ma se enteu iso Krista hi kan mesia dik takani ti an lo hre ve don ani dik chia renge chu chu hei nge hi iso genealogy mesia Davida fapa Abraham fapa ti chuan chu tia thutlung tharin chiar ta ka chuan hlim ta em atiro ti chuan iso Krista chuan ti hian a soya o Israel ngai thlang che iso chu kan lalpa ni pathian chu pakhatani chu katana ka thil hriat chhuaro pui mas saber ten ni ti chuan iso Krista thu soi zong te chuan min khoi ta em veka te khin nan I mel ma te chu ngai dam turani ti te tina top na iso Krista chu kan sual wanga khen be ni don ta chu mangai na chu awan ro pui tak em wow anun na hlut tak chu katan min pe a ro pui ka tilutuk wow zol nei na lo soi lok kha isai bung somnga pariata mi chu aron thleng dik ta chi ani iso Krista local ma da in Hebrai zol nei chuan kumza sari vel liam ta khana lo soi lok diam to ni chung te chui chiarin engei ngai dan I hlimem chung ho chu thupuan ang mai ania chuti rual chuan Jos Tornil chu katonga iso Krista Juda nam te tan tia au chho pui tu khania katan chuan ani kha Juda nam iso Krista pom tu anga kangai ti chuan ti hian ka ngai to ta wow kan nam pui pakhatin iso Krista pom ta tin chu wangin Juda te tan iso Krista rin hi alo thei rengani ti ka soidu na ni chu ma se iso Krista nung zui kha ka hlau em ka hre em ani awang chu mo ka chhungte'n min hnolang ti mol kha ka hlawani ka thinari ma ka ngui em boka keima tang ma kha ka lo sial hle in kain hria ta chuan ole lalpa Yeshua Mesia takini ngai chuan ka thinlung chunga lo ludang che ka thinlung hi lo luak khatang che zan khat chu tiang chuan ka tong traya chu ta tang chuan tun thleng hian iso Krista chuan min chen chil ta ni hallelujah chu tong trai na chu I chama chu ta chuan engei lo thleng chu ta tak chuan eng tin ngai feel ni engei lo thleng ti ka hrecha ka min hril theng em thlamon na chu ka nei ta kanun chu min thlak dang lam saka rei to tak bo maila ka hlau na zong te khamin pai bo saka ka thinlung chuan thlamon na dik tak chu alo chang ta ni ani chu thlamon na lal fa pa ania amaro chu tiang chuan an ko ngai lo na Juda nam tam tak chuan Mesia ani theilo ani hi eng tin nge Mesia ni theiang khovela hian thlamon na om silova amaro chu thlamon na kan nei lova ni chuan eng tin nge he khovel hi thlamon theiang ni pathian kan ring lova a fapa kan ring lova ni chuan eng tin nge thlamon na chu kan nei theiang ni nang chuan thlamon na I changa chu I thlamon na chu khovela I the dar theya chu I thlamon na nei mang chuan khovel I ti thlamwang theya tin I thlamon na chu midang te hne na I sem chong theya tin chu nang ma sem chon mang chuan iso Krista ring lo tu ten thlamon na le beiseina thlamon na le siam tharna chuan lo chang don ani awahan ro pui tak em nang chuan thlamon na I dong atiro ani le iso Krista hnui lo zui china boina le har sanna tei to kem kanu hna chuan frank takin ka soingam lova a chan chu ka hlau em wangani ma se hlau chunga kan soita ka chuan kanu chuan min hnol ta daya chu ka voi khat soina ani ma se hnuwa chuan okay ka mai che minti ma se chu ka har sanna bulin tan na ni chu ta tang chuan min han hril chho zel te le iso Krista chanchin min hril tu chuan ani chu nei turin min tia amaro chu le lama kanu chuan ti hian min hril ani ne na biak ina inin ne ani chuan ka fanu ka ti to lawang che min ti chu ti mo oni chu tia kan nu ina min hril chu
chemte zuma ka thina chunang mai na ka ti ta chuan dil bula hun rem chang tak kan va muta chulai huna chuan in neina program chu kan buat saita ni kanu le pa te chuan tihan min shril tihan thuti tluk na kan siama in neina Isua Krista mingin lam lovani chuan kan lo kalang tin in neina program han buat sai vel ha ka tan chuan hlim om hle a tin chu ka lo ha hlel em alo ni boka ani reng don lom ni mangai tak te ne na in nei te chu alo ti ve ta chuan ka trap ta tin nui chungin a soi ani ta chuan Jos chu ka phone a Jos min pui ro Jos chu lo kalin kanu nen chuan Hebrew tongin anin bia kan in neina Isua Krista ming lam rik chu rem an ti ta ni ro pui hle mai Jesus tilovin Yeshua tin poilo chu Yeshua po Jesus thovalom tin chu chuani mai ati tuna hian kum som paruk lai kan lo in nei veta chu tiani chuani chhungte'n na in lai chin na thaim tuna engein an reng a rei to hle sia ti ro inu le pa te na in lai chin na la thazelem karin dan le ka pom dan chu min pom pui lo ma se ani chon poi ti to lo ma se ti hian min shil Isua Krista chu nang ma ni tan ani kan tan ani velo tin ani chu tia Isua Krista nungi ron zui ta ka engemaw thil ro pui midang nun in thlak dang lam lai te engemaw thil mak miracle te nangma nge na hriat le hmu te nem keima chunga thil mak lo thlenga oma kanun hi ka pasalah nia ka pasal chu a kong ana chu tiang reng chuan kumrei tak chung kong nai na oma ti chuan mi pakhatina tong trai saka chu tia tong trai lai chuan kan pain a kong chu lum hlupin a hria a chu ta tang chuan a kong na chu re ta vek mai ni a kong chuan a to mi lo ti na ni mo nia anat na chu thok le khatana bo ta dai mai ni a bo vek wow a ro pui hle mai pathian chuan a pathian zia chui chunga lan tira ti chuan a hnu le zela po thil mak tam takina ron in lara ti ro ni pathian hi chak tak le ro pui takania ani chuan kan dil na te hria tin thinlung le ti tak zeta kan ma mo le kan du te kan dil ani chuan ani chu min pe turina in ring reng ani ama kan rin phot chuan chakna thar min siam sak zela kan lo ti turom ve ta chu kan ma mo ta chu kan dil turani ti hiani i chan chen min hril chu ro pui hle mai tuna hen angai ti don min hril theem Juda nam te tan Isua Krista ti a hian ka thoka chu nau pang te tan le thalai te tan Gilgal ke ma ania Gilgal ke ma no pang le thalai te tan Juda nam te tan Isua Krista ti a chuan ka thok me ka ni a ro pui hle mai chu Isua Krista Juda nam te tan ti a chuan engber ngai thoni French chimlama kan kala chu ta chuan kem kan siama no pang le thalai te chanchin tha kan shrila an hena Isua Krista chanchin kan shrila a ro pui hle mai Juda nam an ni veka amaro chu atam zau chu Isua Krista ring tu an nia amaro chu aza ve ayatlem zau chu Juda sa khwana vuan an ni thung voin kan hun chu kan mang nuam hle mai ti ro ni anuam hle mai ente ti hani ti teang tu te ma chuan he video hian lo thlira he video lo en fu te Juda nam an nia Isua Krista an ring lova chung mi ten hena chuan engei cha du ni keima hi min ring ngot sula nangma khan thu dik zon chhuwa tum ro tin thuthlung thar khalo chiar nge yang che a chan chu he ka thil nei hi tak takani thu dikani Isua Krista hi Juda nam ni in Israel ramalo pianga tin ani chu Mesia nia Juda te Mesia nge yani chu wangin thuthlung thar khalo chiarula thil tha mu chuain nei nge yang thu dikin lo hriat ngai reng lo in hu chuak nge yang Isua hi Mesia ni ti in hu chuak nge yang a ro pui hle mai Gaelle kalom lu tu Gaelle i thuthlung thar bu kha hongla chiarla Isua Krista hi Juda te Mesia ni ti mu chuak nge yang